Eng thom nge Luikalna ziak tu rin felapu serkon. Kan thenom nu pitluangi chuan kima eng tik nge Luikalin tum tiamin zo chuan hei tuna mai hian ka thian pa nen kan lo in soma enge kan kal thei kher ngem ka hrelo tia ka chan chuan pitluangi pukhu man puidu tak chuan han kalula thil engemaw cha chika van du ve tia beisei nei taka min hril chuan enge ni soila ti theite om chuan kan lo tinga tia ka chan chuan pitluangi chuan ngavok thau ei achak thu chu an soi zui ngala kima anuam lo viau nangin karma sa de tang to khan luilam sai karop em maya so ipukhu mala so ramlui kal hi atimi vak bok si lawa dule tlema zong ang te chu kalo le then sak ve bokang cheu tia minril su lai chuan kanuin pitluangi thu soi chu alo she phak peka boya ipi thu khangai la ipukhu mala engma du ang angina te theito si lawa itlom ngai sakram shamangai ni chu tia alo tui ni chuan pe vak lo chungin ole kalau tum don nia ka thian pa po aron thleng phei tre pang tia kanin biak lai vel mek chuan thian pa zo po chu inak bor tak chung hian aron thleng hlol maya thian pa zawa chuan ilo le in siam na nge em zel che hian tia min ron biak chuan o ka in pe vek to kang hak zok chen hi mole tin kalau changa chuan kanu chuan zawa in pani in em ni kalin tuma tia ka thian pa alo zo chuan ni enge ni ta ti in an chang le ta kanu chuan engdang ni love kha kan thenom pitluang soi sia em tia lo zo chuan zawa chuan sia enge ni ta ti na chang le a kanu bok chuan ngavok ai chak zia tele tlema zong loman tura ati thu te chu a soya zawa po chuan ole kan man chuan kan lo ngei tu adon nia ti na chang liam vele ringota tlai lamdar nga unaw mel hai hun vela kan khuwa tanga naiber dam diai lui chu kan pandun ta nak naka pon kan han chuak thui po kan kalma chuan thian pa zo pek chuan ipit luangila so ti na chek klak klak maya enge tia kalau biak chuan eng ni love au pat ngai tu ala son apum rual lianin anal ro pui meisia tiamin chan chuan mela isoi ka ring renga tin kan nui le tlora khuwa athim ta ka chuan emergency light chu kan han chi enga kan kal dun le tamop mopa tuibur muam da zen zon kan kal nu chuan kan kal tumna dam diai lui peng chu kan thleng ta hlol mai zawa chuan avare em ve angai thathlak lo lek lek lo mole tia minron en hu pa in keila chuan doya innu bula ham that idu chuan ngai tuna diklo engma ron nei reng su tin kan hril le ta chu tiang po ni lo thian pa eng ti zia nge mo kathawa hian min man deuh tlat hlau chu ka hlau ka ti lo ma se anuam lo ka ti deuh ar mai tiamin chan chuan eng em kan ti bik lo tura ngai tiang hei kan thleng to han thu cho lokila kanin buat sei dona nia tin mai zial chu kan zu khulai laya thian pa zawa chuan archo khai keng tamem tiamin zo chuan ni zana ka hon hau kha ka keng mai nang ikeng tam ve em tia kan zo le chuan pangai ve reng mai kan ti mola eng emote kan soi du a hnu in zandariat vela chuan luitnar lama tang chuan kan han chi atan ta zela chak ai le kai kuang akha tokin kan man thazeu zewa thian pa zawa po ahlim le war to khop mai sanghar vei hlo an zuk to hi chuan angai hi atha em zela boruak po anom dan tur ang thlapin ala nuam zele kan ar choken chu kan han chi azawa reilo te chu kan han thu cho le deuh hleka kan ngai chang ani ber mai zial te kan zuk zo nu reilo te a luitnar lama tang chuan kan han en duna kan phur viau le ngal sanga lo chuak la alianin athau phian zela thian pa zo phei chu akuk lo chau zel thiana kan in ena kan thian dun chuan kan nui khile vur zela chutia hlim taka kan sangamante kan hanin en saklai vel mek chuan luitnar lama tang hian tuidai ri kan han seta thut maya zawa chuan minron man beta chu ngai thate
eng thom nge tiamin zo chuan eng mani lawang thiana thamuang takhan omla kan ho har don lavania tia ka chan chuan thian pa zo po chuan eng ma soi zui to lovin luimong lam chu kan pan thazel pa boka ngavok po akhat moi to kin kan char thazela kan ti mol mo lai chuan tui cheng zuang thari bur ang chu kan hrele ta thian pa zo chuan chu thiana isia em tia minron en hu hian minron zota thian pa zo mit meng ka han en chuan a hlau ti ka hre theya hlau lo la hei kan du tok tre pe rei kan char don lavania tin ka thian pa zo chu ka shila chak lam khoi lai tang ti hriat lo atang chuan minron vom ta a zo chuan hei in molem ni in fiam na chi ani lavania minron vom to te su tia a han hau chuan keipo chuan ni e ron vom to su ti in sanga bok chu kan boi pui le ngala rin ai taka kan hlo ka wang chuan thian pa zo po tle min ka du am pui deuh hleka thom chu are le wang to a are le ma ta zo kani thian pa zo chuan kha na chin min ron vom tu le min ron zui tu kha enge niang o tia min zo chuan vin deuh hlar hian ka shebik nang khat tiang lam regot khangai tu ate su tin ka changa kan thut ha chot lai chuan kan bul hnai mu thei si lo atang hian thom a om thin bok nen thian pa zo ka thil chuan a hlau don sia kan local ta kher chu o tia ka in ngei tu lung puam lai chuan kan hnung lo ka tang hian hmeichhe naupang o ni si patling o tel deuh bok si ngai thlak she om khopa cher chuai chuan kha nang ni kha ho to ro u tia aron soi chuan thian pa zo chu atlan thorang khop mai chuta kan hnung lama tang bok chuan lung thil hian min la ron vom zui bok nen kan local ta kher chu ti chung zel chuan kan tlan du na engtik lain nge khodai kan thlen kan shelo shim kan ha lutuk chu thian pa zo po at lutop maya thian pa ha chol thei kan ni lo tia ka biak chuan e ka tlan thei to lo ka ha in ka tui ha lutuk tin a thutla to si she tak chung chuan kan thut pui le ri a zo chuan khatiang ti hriat chuan local malek lo turania dam diai lui hi an na zonga tlo po chi lovani hi tia min shil mol lai chuan ni e kha hmeichhe naupang kha eng tia kha lui om nge niang le tia zawa ka chan chuan ka hrenang thom aron nei le nge soi to lo mai te voi khatma ka kal le to kherin ka ring lo tia min chan chuan kei takhi khatiang kan tong don ti shila chu kal chu soi lo alui ming ngot po ka soi lo khopang tin kan tong dun mola khodai kan thlen ta ka chuan thlamuang lo tak chung chuan ma ni in lam chu kan pan dun ta hnak hnaka in kan thleng chu kanu pitluang te nu pa po an lo lameng hloma pukhu ma chuan boya in ron ho thleng thei mo ka lo ngai tu ave ang reng khop mai chewa tia min lo boi pui pa chuan min be mola ka ha lu tu ka fang chuan pukhu ma min biak na po engma ka chang thei lo pukhu ma chuan boya dam diai lui so voi khatma kal to suang cheu so lui awang son tun thlengin na ka nei pha tin a ken na lam chu min mua a to pa chuan ka in sum thei lova pukhu ma chu kan thil ton dan zong chu ka hril veka ma se meise no pang thla ero kha chu ka soi ri du ta lo pukhu ma chuan kan hril ve lo kang cheu so dam diai lui so tun main chung kwa in tilhim turin an riaka an fanu no pang ber chu cha sualin solai ram vela son athom hi an sha thina in kal tur ti ka hriat khan ron hril thoi che ka tu mama se in local chuk man to sia tia min hril chuan ole tuna china chuan kalpo kan tum to shan lo tin ka changa an nu pa chuan min ho san zui ta a kanu chuan chu thom nel om lo lampang in shedewem ni a tia min zo po chuan ka chang pe to lo nakina zawa ila zo don nia tin ka changa ka in bual san ta dei zo ka kha thil thom kan hriata kan mu atang khan luiram kalvel chu ka sim ta mak mai ani